Welcome to PC Shah's channel. Nong so no tual that turap thak ziak tu richa tapa sang ka zakwa somruka tanga sang ka zakwa som ko inkar bor vela Mizoram dung le wang deng chuak tu mitin tri khai le lo ron chu nong so no khani a hun lai na na chuan atluka zo fa te thin ti thong tu le nun chok boi tu nom lo ti la kan soi su lom lo ve nu le paten no pang trap bang du lo thlem nan le ti thainan beran manga a then chuan thisen dot tinan soi bok thin chu nong so no chu nge ni khoi tang lo kal nge ni ishiat du chuan he thon thu pher pui khotlang le che ve la cho boi dan chan chin hi shria tanga yang pher pui kho wang lai hi sang ka ko somruk chho vel kha ni a chuti lai chuan in zanu fa zeta in chalan ni Mizoram marlam omania sang ka ko somruk paruk kuma Mizoram chuan India laka helin zalen na independence asuala ni kha khotam tak chu mun khata soi khom an ni a chumi tum chuan pherpui khuwa po hi soi khom zinga tel ve in tuna chuan pherpui khom hun chu luat tu om lovina ram zo to a phule thinglian pui pui din na alo ni zo ta ni khaile pherpui khuwa nong so noina lu chil dan chan chin chu ngai thado nang miang pherpui khuwa chuan mi khwal pathian thu hril tun nei lo maya than pari chuan a mangai thlathum nu a pasal lani mai tur lalming lian chu in khom turin a soma ma se a som hlo cham thak mai zan rei khamatanga reilo te a in khom dara ron ri a pherpui khuwa kaushan pakhat chuan thu hril tu mi khwal tharau mi takan neya biakin aleng lo khopin in khoman tha a biakin bathlara te chuan an thutlim mur maya vengdang atanga chim tu lan tam nang yang mai tharau bo ruaka tla tha in an hlasaka piang chu an hlimpui viau zela lam tuala chuan tharau mi te chuan an tharau zedon mak pui pui chu an han chhuwa tak takale biakin chunga chuan sikai na chuma jing tai moti turin vaivut khuina bo khat tamup mup mai le chuta biakin chung chu thlan rim nen voi rim nen vaivut rim ne na hanin cho pol le meu chuan a thangin a thang hur thai nia chuta tran hun pel roka o mangai na khovel en tu ti la voi som te me won lak non nu chuan pathian zaran top ve thei ta rama lam tuala chuan an rau chan la in ri thla zo ve man lo hlui thum dai zet tur chu an lamu phung mai boka chuta in khom chairman an kaushan upamin upa hauzi ka chu ati dan pa ngai angin zoi muang in ron ding chuak tua zoi muang fan rui hian kan pathian bekin khom kan lo tan don tonga ama sa in pathian thu thiang him lo chiarang u ti na chang chiar ngun em mani ta chau en lovin midang ta po en vero u ti bok chu han chiar le chuara chuti lai chuan lam tuala muzinga pakhat chuan amen hallelujah alo ti thata nu ho thut na thu zinga an ko shan mei che shroi tu than bang loi chuan a bula thu milhim ngur veli chu tiang boruwa ka to po changdang te po chiar ve o mania changdang chiar tur so se thlot lo aniang kan hau mi hringa son ti na beng bula lo hril ru ve su thunga milhim ngur veli po chuan alu lo bu ve ngut bok chuta an chairman upa hauzi ka chuan thu hril tu ko nan ka tharau thola hlim takin I chandam tu fakin zairo ti hla chu han thlang le a hla thlan chu ti hena han komen ve rova zanina hian lalpa fakturin kan rong bol puite tharau ko lovin keimani tharau theu hi lalpa fakturin ko wang u a han ti a chuta mihlim zatoni chuan tlar hnung lama tang hian adik amen alo ti fan ve ra ya an chairman upa hauzi ka thlan chu an satop thei to don lo moti nu a voinga zet an lak non le nu chuan pathian zara bok aniang chu wanei thlak takin an top ve le ta hlol mai an hlasak zo rual chuan an thuhril turoi mi khwal pa chu mi pui thut fel po ngak zo lovin aron ding ngal thura o chang teng chuai hian zanina hian u naw te u midang chanram ba en khotlai na manani to lova manita na chakai khorna rama kan lu to wangin mani chanram theu hi vul lena mi nu na wa boi manani to lo
mi chan ram atanga van ram lut tur kan ni lova kan chan ram atanga van ram lut tur kan ni jok ti hi I chiang thar leng u khai ti in chairman upa hauzi ka bible chang chiar chu aron thiat ta piap piap maya an ko ran mei che roi tu than bang lo viril rem zong takani che kaniang chu a thut mun atangin amen lo pe ve that thata chairman upa hauzi ka ero a thutum vo thung chuti lai chuan biakin bathlara thujinga pakhat chuan abula thu te hriat tok lek hian zanin chu thum ha roi ringot po he tiang ani chuan a pui don rem rem hle mai alo ti ve bau bau bok chuta mi khwal pa chuan nau ve tan tir ti thu pui mangin sarmon chu ti hian a han thlak tan ta a u nau te u lali suak hi local trip to a tuna hian vanram kongka ke khai reng to a chapal khi tlang ti van hlo om te lul em a chan chu van khi thut pha ni a le hi ke nga chan ani si chuan a chapal len dan tur chu u nau te u chut boi du su e khovel a o bi le chiar kop manga chu chu chi ni lo a chapal ringot po khi khovel hian a dol zo lo han tlawai se zong khovel hi pher nuayang chu u nau te u lali suwa hi ron lang trep to a aron kaldo na thil thleng tura soi zong zong te kha aron thleng ta zoi izoi mai trama tla a li rang hinga ram le ramanin dova ri te lenga aron thleng kim trep to ni thleng lo pakhat chia lo om chu chu kan siem le hei hi ni ama la ron lang lo li suwa ron lan hun hi ama chi na dal to ni chu nai vet vet takani kan veng mi hlim nu pakhat phei chuan pathian rim ka hre thei to zutia u nau te u heng lir nging te rileng thin te in do thu thang kan riat fo te hi in ral rin na darani he hun hi nau ve tan tir ti in kan li suan min lo rilani chu nuin nau ve to chuan a shin hun ala to lo ti na ni I suwa local trip to ti na ni chu tun lai zo ram dung le wang chok boi tu le tiral khel tu hin lo se ve to emo a ming chu nong so no ani nong so no chuan tuala that thina ami tha te thi sen chu a do zui thina ni a chaka chak zia mai chu ni khata kho sari fang manan ti a thlok thei moti mai turani chu wangin pathian lamin hayang u he nong so no hian he khuwa po hi alaron dai lut lowang ti soi thei hlei nem chu wangin khovel hi nau ve tan tir huna ding ta lalpa lami hoyang u ti indang thler don donin han au tamaya athu soi top lama nong so no chanchin chuan mitin thinlung chu soi nginga mi pui chu an ka hau vek mai ani mi khwalpa sarmon top lama nong so no chanchin chuan pher pui khopum chu afan chuak rang kher mai kar khata liam le meu chuan kho thenom thleng thleng chuan dar ta thuaya khwal thu thang le ar pan chu ka pun tual tual tiang devin kho thenomarik chuale dana phei chuan nong so no chu hring e ani a ami tha te sa le thisena e thin ti te chuan a thang chuak ta hi la pher pui khuwa hian biakin pahni chi oma mi khwalpa chuan a karton sek mai ani chu mi khwalpa chu ko san ruai tu a thi be chin te chuan a thu ken le thu wok thlak dan chu ei lo ru hle ma se ko san mei chelam le mi hlim ho chuan an ngai ro pui viau mai thunga biakina chau ni lo tu te ina emo an leng khom let leta nu ho phei chuan mi khwalpa chu in tong trai tirin an lundo kur zut thin maktak mai chu mi khwalpa chuan tong trai dam theina le thil lo thleng tur hrilok theina pai pon tel rova dam lo tong trai dam po nei nuk renga ku je na thiam tel le zel chuan mi ngai hlut le ngai san hlo tir zual hle a mi hun liam to te chu ari school sak vak vaka ti dikamual mual lo om ve thin bok nen chu mi khwalpa chu pher pui khuwa chuan a voklal le na ni ber to zan khat biakina sarmun chuan pher pui khom ha hun tur chu ti hian a puang ta dum dum mai le kan ma lokha hian pher pui khuwa hian hun thim rap thlak ma chon do na nong so no aron lu tanga mitam takati hlum don ni lalpa le thu puang tu ama in soina ring tak tak te chawan him don ani ti in chuwa hrilok na chuan pher pui khomi pui te chu ati chi ai ne kher mai atu ka chuan a kho khaina khat nga la mi khwalpa e lo tu te chuan chu tia pher pui khota na thil rap thlak tak thleng tur puang lok tamai chu an lom lo ru hle maya he pa hi khwatang no chho wat turani
lo ti to kan nom lai ni hlim then khat mi khwal pa lam tang te chuan pathian thu puang tu kan mi khwal pa kal tlangin lalpan warning in pe ni tuna hian pathian lamin hayang u tia avin kholain lo fang ve mek boka pherpui ko san boruak chu rit ru hle mai chun pachan lai ni a ni chu savol vol hle hoina lama pianga liking bel ro phemer mera arle vok pui no hroi tak ngil te pon dai vel pe lovin in hnuaya le bathlar hlim lain bela khuala chu lum na men lovin a lum uap chur mai bok zo te tak ngil poin ko lo belang kwa ngoi ngoi mai ani chuti lai chuan lal ming lian a chul ram kal ho chuan an kho kot chuaron chuang chuak me ka ko chhuat chuan dingin kho chung lam chu han thlir wang wanga an kho chung zo na muwan lai nu pa in chai kwal zak zak chu thlir dau dawa chuta a lo ruk ang ngei chuan chung muwan lai nu pa te chu chimle mar hoi zong in anin then tamaya upa in kho chunga muwan lai nu pa chimle mar zong anin then chuan nu pa tang then an om lo po in leng lai an thi thin an ti wangin ngai thalo ru tak chuan kholam chu pan le ta a lo ru kang ngein chumi zan leng ho arang khon thliai lai chuan an khotlang au deng bong chuan tun mai khan tlangwal ro dola tui khurvenga mi chu aboral ti kan in hriat ti re ti in thler tina au tamai renga lalming lian amutum to po chu tho le in mithi in lam chu man mo takin pan le ta zoka mithi na zu thlen chuan min lo tam to kher maya mi pui chu an lo in hor khom tuawa tual thatui kan zong chuakanga kan that ve ngei turani tia lo in rho saku kuk tok la bolo kan khuwa chu mi khwal pa hril lok nangin nong so noi min lu khung ve ta lo ti long long to kan nom bok mi hlim then khat mi thi na om ve te chuan mi khwal pa thu soi kha karing loven han ti kwal vela hei adik na chu kan huta ni hi mi khwal pa hi lalpa mi tir nge ni ti kan rina hunta an lo ti ve lang bok lalming lian an ro dola ruangan muzet chu rap thla ka tingei mai ro dola chu ngonga tanani akut leke tan chumani ba ka anung zanga chempui sa na nu chik hrup bok arwang chu mei chemu ve po phal lovinang khu bo ngal maka mi panazong mu pon phal lawani ro dola thi dan rap thlak tak chu pherpui khovi si le we me tenan an chuingel po in atitu o man hriat thei mai ri lo wangin nong so no thil ti ni tin puang dot lo ma se mi pui te chuan nong so no thil ti nge ni nan ngai het mia mai ani nong so no in ro dola that ti chuan khopu ma fan chuak thuaya pherpui khwa chu anral khel takher mai zana phei chuan nu naw zunzunga chuak ngamanom tameu lo chun lama po mi patel lo chuan mei chefe chu soilo dai vela thing tu langam pon om talo lalming lian ero chuan chun lama muwan lai nu pa in thena mu wangin thina chu lo bei sei lok reng to ma se chu tiang eme mara phlak chu bei sei bik lo makatiril ru hle mai ro dola thi tanga chiara cholkar ni na pathiani zinga ni ko ran upa bial fang chu in tinan in lu thelle sung to pathian ram iblak khom ni lo ni bok nen than hi man ngai tlang ngei mai chuti lai chuan ban phar kon veng thlan mol kong atang chuan nu pakhathian nong so no in sang kungi thatle to lo tlan ro tin mang ang em hian aron au ta chel chul maya auri she pha piang chuan thlan mol lam chun pan ngal sung mai reilo te a khochung chu fan chuak le thuaya mi pui chuan thlan mol lam chu an pan le tangwa ngwa mai ani sang kungi chu thlan mol thlan pakhat lungrem chunga hian an va mu mak tak main ro dola thani danang chia khan tha ve ni angong chu tanani akut le ke po tanani anung zanga po chempui sa na nu ma tam le chutia sang kungi le zel thani le taksia chuan mi khwal pa hril lok na chu ring tu le pom tu an tam ta hle maya ama ring lo le hotu tam tak te chuan mi khwal pa hnung chu an zui bel le ta treu mai le mak tak main hetia mi tam tak nong so no hlawan mang an em lai hian mi khwal pa le hnung zui tu te chuan bethel nan mun fian rial lai lo chu ve thunga nong so no chu an hlau ve ei lo
chu ti lai chuan khotlang hroi tu te chuan veng tina chhun le zanin duty da ni se ti in thun ti tlu ve mek boka ti chuan an thupa sang chuan veng hmor tina chhun le zana tlangwal som rual dutin da ta ni chutia pher pui khuain mi khwal pa hril lok anga hun thiman dai lu ta ka chuan pher pui khomi pui tam tak chuan mi khwal pan zui chuan pathian zui anga in ngai na nein mi khwal pa lam chun hoi ta dual mai ani pher pui ko ran chuan chutia ko ran mi pui tam takin pathian aya mi hringarin na ngat lek lek ang zonga an kal tamai chu an du lo em ma an mi khwal pa an zui berla chuan ko ran sot zong le ko ran upa te sot zonga thu soya ching chhotan ta view mai chu an hel hle mai bok mi khwal pa chu ko ran le upa te sot zonga thu soi to lo tur le ko ran member te chu ko ran na so nge jok turin ngin na ko ran le tar he ta me uziakin an pe hiala ma se chu mi khwal pa chuan ko ran ain zui tu member anga to jok ti hai lo mai ba ka ai raw lo jok a ngai uparwal ten nan han advice tamai chu angai dan lo ni bi ki kholo maya le khabuziak bokina chang let ve ta sak sak mai ani chu tiang ani ta ka chuan ko ran ram chu lamtang in siam na rama lutin akhita phak mai le una han her le deuh nu phei chuan pher pui ko ran pani te chu an phel tange nge a mi khwal pa lamtang zinga pakhat chuan amara ma chuan biakin sakna tur hun pe in biakin an satamup mup mai ani zan khat chu an biakin sak thara chuan damna in khom an buat saya an biakin sak thar lian tok taka po chuan an khat mur mai chumi zan chuan lal hming lian ale an khomi ang wak lo hui phai lam dewa ngai ma se adu na chuan fing fu ro si ro chu achu anin khom ve a tlar hnung lama thuin ro chu chuan mi la mak sak deuh te chu alo nui kur kura chuta an speaker mi khwal pa chu ti dam rong bol na nei tur chuan pulpita chuan ron ding chuak tawang maya ole unaw te u zanina hian damna in khom ani angin natna nei zong zong te chu inom huna theu khanin lo dinganga in na lai theu khain lo khoi don nia pulpita tang hian ka tong trai sak don cheu ni khaile natna nei damna be se ron in khom te kha kan thut huna tang khan lo ding ula ka soita kang khan in na lai theu khalo khoi ro ule a han ti chuan in khom zinga zat ve don chu an ding ta so mai le ro chu po chuan aban rek ru na dam hlei theilo chu won chungin a din pui ve thura chuta an sipi kar chu ti hian atong trai ta a kapa ro pui le thiang hlim min hmangai tu he khove lai len lai khan natna veini hne non pana piang te kha iti dam thina ni kha zanina hian ti sapuin kan zinga om to lo ma la thlarawin kan hne nei cheng reng ti kan hria e ente kapa ro pui le thiang hlim zanina hian imi ten inhe na ti sa le thlaraw lam dam na be sein inhe non panin ma kan lo ku ne nang tlai ngai lo pathian tarthi hul thak to nu po a sari tinula thar le tu om lovata om tir thei tu le engkim siam tu le engkim chungaro rel tu tuifin ria thuk taka lungpui ke ka kara chakai bop pui thlon po mai lo tu le kai kuang te pathian chuan imi ten na hi ti dam sakda ka wangin lom thu kan hril che ni a han ti a chuta au ki ti sangin ring takin zanina damna be se ron in khom zong zong te u in dam thu ka puang e lalpana ti dam to che u ni idam to ni ti kharing top mai ro irin chuan ni damanga irin lo chuan ni dam lowang ti in a han ram re au tuar maya chuta mi puite chuan an dam le dam lo po chiang lem lo chuan lam tuala chuan chuak khomin an dam om zui ve mai boka sipi kar chu pulpit atang ron chukin ala ding ve lo mi thlem te chu panin an lu chunga kutang ngata ti hian atong trai le ta a kapa ro pui le thiang hlim min mangai tu heng ka unaw terin na hiron ti chak sak la andam to ni ti hiron rin ti rang che a han ti a chuta kadame tin dam na thu puang ro ule tin nor lui tamaya rin na chak lo ni hlo na le za na wang chuan dam ni la in shelo te po chuan kadame tin dam na thu chu puangin lam tual chun pan le ta dual mai ro chu e ro chuan aban rek chu han het kwal vela ala nat rul si wangin damna la puang ve theilo
speaker chuan ron pan hna in engei har sat na tina han zota ro chu chuan kapu kaban re ki dam ve theimi lo tin lo changa speaker chuan adam don ti ring chungin damna thu pon nan top la adam mai don alom a han ti le a chuta ro chu chuan ka du teu lo mai dam lo na na ka dam ka ti ten dot ka soi do na sin dot soila pathian in phal box si lo tin lo chang ta duwa speaker chuan dot soila mani lo pathian ro puinan damna thui puang mai jok do na lom a han ti le chuan ro chu chuan kaladam si lo lom dam ma kadam ti lok te jong ka du teu lo mai isuan mi ti dam te kha chu chople chil vekina sinan dam kapu min ti dam theilo ni pona poi ka ti lo a lo ti le ta zela biakin chunga mi puite chu annui ta dur mai chu ta le speaker chuan ro chu thip zetamel chung hian a beng bulawa kun hiamin film khurang che tia kalsan paina dara chuna han beng thuka inkhom ban chuan lal hming lian a chuan ro chu hroi sang ngal makka an pahnian om dun hnu chuan thian pa hiwa che hit ve I ti thalutuk I fing box si mi khol pa khai da nil dera lom tina han faka ro chuan nga tinge mi khandam mai hlom sia kadam ve thei mi lo le a han ti buya lal hming lian a chuan mi tamzo khandam tak hlei nem dam angin an lang der mai ni kha mi kolpa kha ni beng bularon kun niam kha ni nge hril che a han ti le chuan ro chuan film khurang che tin nin hrila tin a lo changa lal hming lian a chuan ani tak chu tin ro chu ko in than pari te in lama pan puita a atu ka chuan mi khwalpa lamtang lo lam te chuan ro chuan mi khwalpa da nil thak ti thu le zan lama biakina thil thleng chu an soidar ta chiam maya kho chunga fan chuak rang le kher mai chuti lai chuan mi khwalpa zak le thinrim lu tuk chu a thlenin pa zadula bula chuan a thinrim na chu lo in hri thlave mek boka ni lai ni a jing ni chuak chu atang tha et ot hle mai lalming lian chul ram kal tum chuan an kota chemata wa chuti lai chuan an kom thlang kong puya ro chu atong rilung lung chu hreta a chemta lai chu tho sanin ro chu zu ena rowa kha enge ti tuma tina zuk awa ro chuan lungdai ngo ka thingda sa ka wala lokang chu ka tia local vero minga aron ti a lalming lian chuan chulram fan ka tuma ka man lo lom tina lo changa ro chuan a oma lom tia nui vur pa in akal zui ta a lalming lian a po chuan chem chu ta zui le tamaya tuk chuan ten bar zo nu chuan lalming lian a chu kumma salaman zau puilama chuan akal ta wanga ro chu po chuan a thingda na lungdai ngolam chu pan zela khodai duty zinga pakhat thang de la chuan kan ro chu kan chhuwa mai po a angai tom ro mangai ka ti a han ti chuak phonga keipo engemoti tak hian ka oma voin chu ka ngai tha thei reng lo mai lian ku nga chuan a han ti ve a chuta an zinga phanchang ber suak lian a chuan tlangwal pathumi kan tir le hnu do ni muni le chutin ngai tha thei ngang lo te chuan aron ti ve a midang te po chuan than lo ti ve boka wangin tlangwal pathum chu ro chu zui tur chuan an tir ta a ro chu po chuan lungdai ngo chu dai lu tan to a ngopil ril lutuk thleng lova thingda chu chopa wangin a thing chopna mun chu thleng thuaya cholpo chol khomong lovin thing chu puwa kholam pan chuan a let le ta a lungdai ngo pel fel trep ti chuan kong chaklam tang chuan tuimo hian ron zuan thluta top maya ro chu tre that mai rang taka han thole mai tumlai chuan a ma se ta hian mi pakhat hi ron ding ta maya ro chuan chu pa mela han hu chuan aming pharna sangei mai chu pa chuan a samathla nuanga chempui hlai hlep hlopi hum bok chuta chempui chu a thei pato pinaron vaya ro chu lu chu wai ngal no pa a ngonga tang chuan thisen lum thang ze chu chik ngal puat mai bok chuta ro chu thi chian nu chuan a ban rek le kerek chu tan sak le ta a chu mai du tok lovin a koi khai khupa a hnung janga chuna sa tamol mul mai ani ro chu chunga du to ka chet nu chuan lungdai ngo pil ril lama chuna in sa seng fel le thuaya a nu po chu thup le thlap bok ro chu zui tu te po chu man mo takin angkal hlok zela
ro chu ho lam chu an to mai an in rin te lul nen an rin angin ro chu chun tok tamai si lova an ngai chu thalo zual hle nakina chun lungdai ngo chun dai lut tan ta a ma se lungdai ngon dai lut fel chia ti chuan an hmalam kong la ya chuan ruang an huta thlat mai le phim khur takin ruang lam chun pan zela ruang bulan thlen chuan ro chu angei mai chu lubung lek lekin a lo mu a ake pha le akut bor tan chung chu ruang bula chuan alo om khom rui bok chu thilan an mu zet chuan tlangwal pathum te chuan an rapin an hlau ngei mai chu thil ti tu che dan tang chuan nong so no nu ma nge ni wangin ruang om pui tu point nu chia lovin kholam panin hlau hlopin an tlan let le ta vek mai ani lalming liana chulram fang tur po chu kal zela mugluya kan nuwa farmuala per kai le in farmual chu zo chole a farmual let liam chu an chul zon ani wangin farmuala tangan chulram hilu tani an chul lu tang chuan an khozaw pui chulram phar dur mai chu han thlir wanga thlifim tho heu chuan a thlan luang le a ha te chu a chem dam song mai ani chutia chulram phar dur mai thlir lai chuan ro chu te chul thlam ram to kot zola ro chu ding vung chu a zu mutamaya ama chula ron thlir chho vo mai le ngal chuta ro chu chun chul thlama chona lut ta thura kan ro chu te nol chu enge moron ti ve don le lungdai ngolama khana kal khan ka resi a nge minon zui le pek jok don em moni le ti pa chuan lan hming lian a chuan ro chu te thlam lam chu man mo tak chuan a panta a ro chu hian lal hming lian a hi nga in a kom ngei em thina lal hming lian a na tho na le na ta hian a zui ru fo thina ne ro chu te chul thlam a zu thlen chuan ro chu thlam nam thla ka hian lo thuin ko har mel tak hian lo zai ria ya lal hming lian a lut chu she om poina om lo chu ta lal hming lian a chuan ro vai rong kal ve ni mo enge ti tuma ti na han bia a ro chu chuan kangai don lutuk chea karon zong che ni hi a ti ve ma ya lal hming lian a chuan rova kan wawa ka sathangkam ka wa en zokanga tikhani ti turang ang te chulo ti wat la karon som hong che ti pa chuan a thowa a chuak zui ta a ro chu chuan minga mangtha o a han ti le a lal hming lian a chuan ya mai mai in mangtha hun po ni hot lo chuan ti in nui huwa pa chuan thlam ko ta tang chuan a han chang le a lal hming lian a chu an chul lampan chuan a kal liam zui ta ni lal hming lian a chuan an wawa thangkam chu en zoka pakhat ma lo ok lo chu soi lo a lo per lo shim chuta kudruwa ka hole ngota ya ti in chula thlai ra om ang le ching I chor no te chu han bal le zoka aip te pornal khopa a ho tur chu nei tho mai ho tura in pe meu chuan chonu thlang hera ni der to a ti chuan ro chu te thlam lam chu muang chang in pan le ta a chopo ro chu te thlam bar mai chu ril ru kani ro chu te thlam wa thlen chuan ro chu lo om lova thlam nam thla ka tang chuan han ku krai ra ya ma se ro chu chuan ron chhon lova are dak mai aron lang ve mai ang ti in thlam nam thla ka chuan thuin ro chu ron lan hun chu ngak ta a rei nge lang ha nu po chuan ro chu ron lan tak mai lo wangin a han kuk le ra ya ma se are le dak reng mai chuta a ming te chuan han kovin thlam ko ta te chuakin han hoi vel chiama ro chu mu tur le thom hriat tu reng om lo min ho sanani don hi ti sup chungin a chofun chu thetina bar mola cho bar zo chuan ro chu an aule vaka ma se chang tu nei tak lova chuan a ho to anga in ho turin a kal zui ve ta a lal ming lian a ho ta chuan ko chua chuang chuak ta hlola ko chunga chuan ko har la sa zai ri le khuang ri chu hre tamaya an khuwa chuan mithin nei ti hai rual ani lo man mo tak chuan ko chung lampan chuan a kal zui ta hloka lal ming lian an anin han lu chuan an nu chuan ei rong lo bola an nuina mu ve le ron pana ron ko thlop pa hian boya I thian ro chua bora la sin iwaron ho har ve ro chua chu leidayan zal to sin ati tamaya lal ming lian chu a thuhriat chuan a thongin makatil tuk chu a ming zau kok mai anu hne na chuan ro chua thi mo
rin ava har ve eng tia thi nge ni tina han zota anu chuan nong so no in lungdai ngwa thingda sala tura kal chu lo beya ro dola te thani ang chia khan lungdai ngwa arwang an wa charta ni ati a lalming lian chuan makati kher mai an chul thla ma khan ro chuwa kha muinan dun ngei boxi ina thlenga a thi thulen phum to thuina deng zui le ngal zat boxi til than dan vel chu han ngai to le ta chuta thlama mu le biak kha ro chu thla ni ti chu hre thiam ta ni chul thlama ro chu tong kam mak tak te chu han ngai to le ta ro chu an chhun pachan la ya amang thari ngot te kangai don lu tuk che ka ron jong che ni hi ati te chu hre thiam ta uara ro chu thla chuan an chul thlama ron tlo nge lo ni lalming lian a chuan ro chu thi na chu tur thiam lo hle maya a thlana te chuan kalina tap fo thina ama ngai thalhel emem thin tu ro chu ngain a sun na sa hle mi ngaya chuan miang phazan lo le hui phai angin langma se ama hre chiang tu a chung te le lalming lian a tan chuan a hlu in chan na sa le ro pui berani thung si ni mak tak main ro chu thla chu a sang zui ta chiam maya khotlang ti ti chu ro chu thla sang chuan a luak khat le ta zan khat chu than pari chuan la kai pa in vok cho chuma chu tia taplama la kai mal lai chuan an kom chaka chuan ko har mel taka zai ri hreta a an ngai thla chianga a hla sak chu hre theilo ma se mi pa o ni ti chu hre chiang hle thung ma se tu o nge ti hre thei mai lo chu pa chu zai ri renga a chang le khu le khar thin boka than pari chuan zai ri chu ngai thla renga engemoti tak hian alunga tileng tatlat maya chuta pona chuan awa chuaka an kom chak thing khon chunga chuan mi pakhat hi lo thu a alo zai rat mai hi lo ni than pari chuan pan phein thing khon bul chu pa hnung lama chuan awa dinga tunge ti hre thei mai lo alan dana chuan ro chuan ni mai na hria ma se ro chu ni ring si lo ilunga waleng om ve tia than pari na han biak chuan chu pa zai chu top chuta le chu pa lu chu muang chang hian ronin hera than pari chu chiang zeta enin anui ta vur mai ni chu thil than pari na han muzet chu tre chel chul chungin in chunga chuna tlan lut roka anu le pa te chu ron tho chuak watin enge ni ta ma mi enge ni tin than pari chun han zo ta ani chuan hlau tholop hlop chung hian thing khon chunga khian ro chu a thu ati tamaya than pari pa chu pona chuak watin thing khon chu han en fi a ma se tu ma mulo chuta in chunga lut le in a fanu hne na chuan parte engemoi mu sual mai niang thing khon chunga tu manom hleinem ati lut bora chuta than pari nu chuan akal bo le man niang chu yan mu lo wang khan a mu sual ti na ni lo en ta che ifan om dan hi lawane ni hi alo ti ve a chumi zana tang chuan than pari chu thinga min na ta char maya than pari thil ton chu chung te chuan an han je pui ve takna in je breng theini hek lo le a kho kha chuan a khat le ta thuaya than parin ro chu thla rang mu ti chu mi ti berani zui ta ni veng thlang nula zam li ni hlazir ho chu ama chavin anin penga chuan akal thazela chutia kalzel lai chuan ama tok zonga mi pakhat ron chho chu zumu a tlangwal zan leng ho satlia maya ngai na kal zela chupa nen chuan anin hnai zela anin hnai tuala zam li ni chuan ro chuak kha anga ti tual mai chuta launa chuan ron tham ta era anung jang le tukhum te chu azata chuai mai le turin an nai chil lutuk to si lau chung chuan akal ta zela chuta launa chuan ron tham ta era anung jang le tukhum te chu azata chuaya le turin an nai chil lutuk to si lau chung chuan akal ta zela anin kara hlam thum ve lekat la tong tia chuan ro chu thlang ei mai chuan ding me vin zam le ni kal lai chu lo thlir ta veng mai ni chu zam le nin ro chu mela han mu chi chu oi ka du lo min puiru tia au chel chul chungin chak zetin ro chu tlan pe la ro chu tlan pe lai chuan mi thi toi rim ui em mai chu a hnar chuan a han hi plut zuya zam le ni hlau lu tuk tlan chia chu konga chuan a tluta nok maya
atluk na lama ban veilam chu bo ul nge nge zam liani po hi lukol ro tin na zui bokani zan khatlal ming liana mu chu amu hil thei reng reng lo maya muthila tumpo le a har tul mai aril ruwa thil tam takaron lut zut zuta an khobo ruak rit tak te nong so no wanga thi na rap thlak tak tak thleng thin te a thian pa ro chu thla sang zui chiam mai te chungai to in mu hil thei lovin khuma chu na mu meng kar maya he nong so no hi khoi tanga lo kal nge ni ang nong so no hi mi hring nge ni nga ramsa zo chuta an khuwa nong so noina tha tak ro chuate ro dolate sang kungi te chu han ngai tu le ta makti na riaw nei ta ro dola sang kungi ro chuate chu in lam hnai le chung khat kwal ve kan ni a ngatinge chung khat in lam hnai hlir than ni bi kher nong so no hian kan khuwa hi awan rebel ne om ve chuta nong so no chuan ro chu le chung khat nai ve ka tha lain ro chu thla sang ve thung chuan a chung khat leina hnai te ti buain a san khum ve ngai ho lo thung si makati chho tariau mai ni chuta le thusil tu mi khwal pa kha aril ruaron lang ta jok mai mi khwal pa ron lan atang chin an khuwa chuan nong so no mingan ria ti te mi khwal pa in nong so no che don in khoin hun thimin tong don ti tanga rei lo te a nong so no chu che tan ti te chu han ngai to le ta makati ru ta hle a tin nong so no in tha te chu mi khwal pa lam tang lo zel le mi khwal pa du lo tu te zel an ni ti te mi khwal pa chu anama tan lo tu le do tu piang chu pathian ring lo le thu oi lova chu zel mai te damna in khom an nei zana ro chuan mi khwal pa da nil nu a ro chu beng bula kun hniam chunga phim khurang che ati te chu han chui le ta chumi soi atang rei lo te a ro chu a thia charani le zel te chu makati tatual tual mai ani nong so no le mi khwal pa hian in zom na engemu takan lo nei ru reng ani mai angem nong so no le mi khwal pa chu mi thu mun an ni mai lo mo an khothil ton rap thlak tak tak te le mi khwal pa thu soi te chu han buk kwal vela mi khwal pa chu aring hlel tariau mai ni mi khwal pa hi chui zui en thlak deuh turani a han ti sapa asana bun lai chu han ena dar ni lo pel to chutia engeng mongai to min kar lai chuan an kota chuan thil han tlari dup chu ria a lam khong min tlari niang ti in enga wakangai du lova ma se rik tak dup renga wang le arik zin tak ema wang chuan lam khong ra thlari ni thei zo zai to lovina ria a khumatang chu na thowa pona chu na chuak ta a thlaral lam chu nang kot chu lo chhun eng raya kom chak lama chu na han chowa chuta a thian pa thi to ro chuangei mai chuan an kotarem tura ti alungda khom sa chu alo vom dar phung to mai hi lo ni ro chuan a thian pa lam chu ron hoya aron nui ta vur maya lalming lian a chuan ka thian he tiang in mi ti thlabar zong hian om to su enge soidui nei zo kem ni soidui nei chuan tu na hian min hril ro tina beta a ro chuan min that tu kha nong so no ni lo ati mek lai chuan lalming lian anu zun zung chu pona ron chuak ta phut maya chu vele ro chu bo ngal mak mai anu chuan boya tungai bia kha tu nang zan rei to ale ngal a han ti a ming lian a chuan tu ma belove kanu tiroi lu tang tin anu chu kwalu ta a amut le nu chuan lalming lian a chuan ro chu thu sai chu han ngai to le ta tharau mek chuan do ta soirin lo wangin ro chu nong so no thani lo chuan tu tha nge ni ta ang mi khwal pa chu ni thei mai angem mi khwal pa lo chu han rin hlel turan wang le chuan a ria chu tia mi khwal pa ringo ta ring hlel tamai po chu maka in ti hle mi khwal pa hi tual that tu po lo ni lo theya midang thil ti po ni dai thei ve thowa ma se mi khwal pa tanga bultan phot chu thaber chuan a sheri ni zan khat chulal ming lian a chuan amu manga ro chu lo mu a an chul thlama chuan an lo om du na chuti lai chuan ro dola le sang thangi te chu anon lang ve hlol mai ro chuan minga kan pathum hian lungdai ngo so lu chuala kan du ni alo ti a ro dola le sang thangi te po chuan minga nong so no himan la kan du ni an lo ti ve bok lalming lian a jing tho chuan amu mang chu han ngai to le ta makati hle maya
lungdai ngo ber kher lu chhuat tura ro do latin an ngen tamai chu enge om ziani tang le ti na ngai tu ara urawa ro chu thani tang khan lungdai ngo chu khotlang hroi tu ten tlo pon phal lo khani a tlo po anum ngai to hek lo ram ser ang mai soi zui le nu chon na ni tareng ani lalming lian a chuan eng tika mo aru ka kalturani a tiril luta a dam veng nula buang thangi jing tui choi tur chuan tlangwal so mai tura murem chan lo wangin anaw rol thar ruat lian chu kalpui tangota tui khuran thlena tuian thal kat lai chuan an hnung lama tanga ve tu nom ti reng an shelo an ma ni ve tu chuan an hai phei zela chuta tlan dok zokin buang thangi te unaw tui thal kun kat lain an lampana tlan thom an hriat an han hoi chu meu chuan in sa seng turin an tlai man ta chupa chuan buang thangi shok zona chuan a chem pui hriam vin tak mai chu vai tlang tamaya a vai tu thape kana boka buang thangi lu chu oile nop mai chuta buang thangi naw tlan che tur ngong po chu a fik zui le tamok maya ati dan nga in chung unaw ruang pani te chu an kut le ke tan sak le ta a sang khu mi le ngai zong pa za khu ma chu tui khur konga chuan anin fiam nui thlar ara an hlimin nuam an ti dun hle mai tui khur chun pan zela chuta tui khur lan theina la en thlen chuan tui khur kianga mi pa le mei chelo le reng chun hu tamaya an nui lai chun top dun chat chuta zakunga chuan sang khu mi hne na chuan ta hian lo om ro ka zu en fiange tin tui khur lam chu pan thlanga la tui khura zu thlen chuan tui khur ko tlang bula buang thangi te u naw ruang lubung le kut bung ruma lo let reng chu a mutamaya sang khu mi chu aw watin khu mi khuwa khan let le wat la buang thangi te u naw nong sonoina that tin han zol ko thuai ro a ti ta a sang khu mi chuan oi ka du thei lo tin khuwa chuan tlan let le tanga la in nai bera tanga thil om zia chu hrilin reilo te a buang thangi te u naw nong sonoina that ti thu chuan khopum chu fan chuak le ta lalming lian a poin buang thangi te u naw thi thu hriat chuan man mo takin dam veng tui khur lampan chuan a tlan liam ve nga la tui khura thlen thlak ma deuh chuan buang thangi te u naw ruang zon tu te chu to ka tui khur thlen thlak ka tual tha na chu en fia ve reng a du wang le nu chui tur om le om lo bi nga la du wangin ruang po zui ho ve lovin tui khur lama chuan atlang zui ta zo ka tui khura zuk thlen chuan an kho vc le oem me hroi tu tlem te te chun lo la oma lalming lian a chuan nu main thli thlai to em tina han zo ta an ni chuan an en to thu le nu chui zui turan mu lo thuin an lo changa lalming lian a po chuan chutian khotlang hroi tu ten nu man lo bi to chuan an ma ni ring lo ang shrima bi non level chu moi lova hriata wangin atum boi du tabik lova an rual chuan khuwa let vele taringot mai ni hetia khotlang mi pui tui khur velan boi mup lai hian tui khur bulloka thingkung buk tak kar biru nong so non ti mai thin chuan alo thli rengani ti tu manan shelo chupa chu mi pui horem fe nuwa phim khur eme min alon na thinga tang chuan a chuka tui khur kong chu zo thla zelin lungdai ngolama her ta zela lungdai ngowa tomna kham chhor do chunga puk pakhat a thlen chuan mi pakhat hian alo ngak reng to a chupa chuan i tlong bokang mo tin alo zota ani chuan ka tluange tin alo chang ve maya chuta tual that tu chuan tunge dot le tur niang engtika chet le tur nge kan du tok to don a han ti zom le zata pu ka lo ngak pa chuan du tok la lo ve a dot le tur chu ko shan upa hauzi ka niang che thun tur chu arem chan hun kha ni mai ka ho don khuwa ko om lo reilu tuk chuan minring hlelwat mayang nang chu za nai ron hole mai niang chu a han ti a tol that tu chuan alu lo buk khum ngata lalming lian a tui khur tanga le nu chuan tuk thona bar sok soka a bar zo chuan an khomi khwal thusil tu pa thlen in zadula in chu pan tawang wanga zadula in awa thlen chuan zadula nu pui an khomi hlim sang mit kal zet mai van ngai chu lo oma lalming lian a chuan piwan khongin mi kwal pa hi oma mithin lama ombok si lova tina han zota piwan ngai chuan a mit kal zeta mel kal rul chung chuan enga tan ngai tia alo ti chum deuh maka lalming lian a chuan in tong trai tir ka du deuh lom mole
tunlai chu ka khosik hi re lei thei lova kamang ang riau maya a han ti le chuan piwan ngai chuan zingkara bethel tura kalkha alaron holova alo ho ve trep to ang lo ngak ro a ti ta a lalming lian a chuan ani tak chu mole ani khongin pa hi oma avare ve tina han zot le a piwan ngai chuan mithin lama kalta ni kha tina han changa chuta lalming lian a chuan a thutna chu tho sanin thlanglam tukvera chuan dak chuakin kom thlanglam chu zubi zoka chutia kom thlanglam en zok chuan huan mong shula mi khwalpa hoi zak zak chunga ron chho chu mutam maya piwan ngai hne na chuan piwan mi khwalpa chu kalo ngak lo mai ange rimchang danga kalaron kal le zok ange ti in piwan ngai chelna tongkam tha po ngai sak zui lo chuan in atang chuan a chuak tawata a chan chu mi khwalpa chu in mu tir lo duri wangani ni khat chu lalming lian a chu lungdai ngo lu chuat tumina in siam mal mala asilai te chu hol fain savom shiak te chu noi hliau wa anu chuan boya ram choi tumim ni iwa in buat saina save tina zota lalming lian a chuan o kan hoi thoveng mai mayang chu ka ti dewa tina changa anu chuan khoilama nge choi tuma lungdai ngo ate son kalitum mai mayange ka oi lek lovania a han ti le a lalming lian a chuan min ngai to lutuk du su kanu a shim shimin lungdai ngo ate chuan nong so non oman tian ni lom ni ka kalngam teu lo mai ti pa chuan a han nui hak haka anu chuan engchen nge thangi tuma a han ti le a lalming lian a chuan naktu a karon ho leang kan chul ram lam ka wa shut mai mayange a ti chuan anu chuan wa fim khur leang che ipa to si lova nang hi kain nga nai ni ti shereng che a han ti le a tuk chuan te bar zot nu chuan lalming lian a chu lungdai ngo lu chuat tur chuan a chuak ta nga la sai bo mual chu pan phota sai bo mual tanga lu le chu tumani lungdai ngo hi an khua tanga helo te omani a aram hi pharzau le a ni khata han fan chu mai chi ni lo wangin lalming lian a po chu zanriak fai sa ne na thok chuak ani reng ani lalming lian an lungdai ngo lu chuan chhun chofa khun ani ruai to lungphur thleng tlang he lang dewa hel kualanga ya wangin lungdai ngo po chu alu tharani lungdai ngo top lam kham chhor do chunga pu ka in nga tum chuan puk lam chu pan zela a in nga tum na pu khi luatu nom ti shelawani a thei to pa fim khur chuan ngo dur khup noya chuan a kal zela a pa thu soi fim khur na hian mahun thui taka su engani a ti te chu hre chuak wai mai kham hun chu thleng ta hlola kham bul thu ta tang chuan chunglam chu han thlir chho wanga chuta kham chhor do chungpu komna lai zon vela tanga mei khuzam chiai chu mutamaya ama ka ti kher mai chu puk chu ama ni lo midang hreven oma hre si lo tu chunge ni tang le a zon mek nong so no chu lo cheng renga ni mayangem chu puk lu na kal khan la chu apa ne nan siam chop kha ni a minaran ta na han hu mai chi ni lo ba ka mi hoi sen tak tan lo chuan han lon ngam na chi ni lo shim ani han lu chuang hal mai chu thadon lova hria ta wangin zanlama fia chu tum ta zok ka kham sir mun birulai chu belin fim khur takin eironga bol zui ta a zan chu ron thleng ta lalming lian a chuan thim tham jinga chuan kham kal khan chu pana kham lampu omna zon nia ngai lai chu han thlir chowa are duk mai kham kal khan chu thleng ta arin angin alo bel lo mai ni lo zo ngai lo ti hriat hle makatiril ruang reng hle maya puk pan na khan dang an siamim niang le khama chuan alon chho tan ta a alon fo na ni wangin wanwaring chuan har salo takin kham chan ve chu thleng chho thuaya thoma han ngai thlale wangwanga engma thil dang lam oma hriat lo wangin alon chho ta zela kham chhor do pel chia puk sir veilama omlai chuan mi pakhat hi puk pona chuan ron chuak ta lalming lian a chu bok phek wata khamala chuan chuam man lo wangin invon ta na ngai boxi chupa la chu hoi vuala chuta azung ri ta huwa azun zo nu po chuan puk lama le tamai lo chuan ala hoi vo maya arsi te chu chiar tai moti turin van lam te chu han in le vung thul lalming le na kut le ke kham to lu tuk chuan a in von ta na lung te chu thla mai don in in hreman hialani
chu ta van nei thlak takin chu pa chuan puk chung lam chu pan ta hlau mai le chu vele kham ko chu lon chuak ta wata puk sir zol jim te a chuan a thu chol ta wanga chu ta a silai te han in fel le te nu chuan silai kaw sa darang hat chung chuan puk lam chu pan phei ta thema puk kong ka sira tang chuan puk chung chu han bi dek ka puk chunga chuan mi pakhat hi puk kong ka hnung chon zong hian mati enga chuan lekha lo chiara chu ta lalming lian a chuan che to su ikut kha phar ngal bokro che ti tumemo phakar chhoi tumani vai chuan ka silai hian ka kap hre don hau lo che nia ati ta phut maya chu pa phu chiang lu tuk chu thla chu nei se thlok nge yang le chu ta ban chu phar kak ta thuwa muang chang in ding ro ti ri hriat le chuan chu pa chu ading le ta truya lalming lian a chuan phim khur taka pan phein aram hrui cha sa chuan a kut chu hnung khir ta mia chu ta tol hlat le pa chuan ronin hero le a han ti vot le ruya chu ta chu pa chu muang chang hian lalming lian ama chon zong chuan a in her ta ruaya lalming lian an chu pa mela han mu chiang zet chu a bei sei lo le rin lo lutuk mela muta amak ti lutuk soi tur hai cham chuan he nang mo ti na meng bial kok mai chu ta pher pui kho thir deng riwunga chuan o ni elal ming lian a han ti ve chaka lal ming lian a chuan engwang nge he tiang hi ti a han ti win thata riwunga chuan phuba mole ti na nui ta huwa mai lal ming lian a chuan eng phuba ngei soi tungei poisoya a han ti le chuan riwunga chuan pher pui kho tlang hian mole kumnga liam ta khan ka unau fa pa ti sual nei lo chu rong takin an ngai salhum thaka sin ati win ta thaka lalming lian a chuan manang khonula pong sola that zui tu wang hun tlangwal pakhat an soi saklum tum kha a hre chuak ta wai mai i unau pa chu tunge ni ati ta a riwunga chuan soi mai lai hre chuang lowang ati a lalming lian a chuan soi ro ka hrevek ati ta a riwunga chuan i hriat a hnu ka soi ngai to em ni ati le a lalming lian a chuan nui hak pa hian i hne na tanga hriat te chu chiang nge ang chu ka ti ma se poilo soilo ma la i unau pa mi khwal pathian thu hril tu chu tuna hian a thimek in karing tina han chim bu doya riwunga chuan a phu tok che mu ni chu ati tamaya nge omzia tin lalming lian a chuan a zo thawa riwunga chuan min vo betalom ati tamaya engtin nge vo be che a tin lalming lian a chuan a han zot le a ka unau pa hian doi thiamalom ka fa te pathum min doi at saka phuba min lak sak ma chu ka doi hi ka phel lowang ti in min vo beta ti chuan ka nupui fanau te kal sanin ka unau pa phuba la turin umnga liam ta khan ke main ka ron pem der ta a phuba lak na rem chang ka zong tarenga ma se ka humai thei si lo ka unau pa mang ang chu pathian thu hril tu angin pher pui khwa hian a ron lut ta a thilom mi lo ma se ram pu malar em si nong so no ming chu mang tangka in khomite bum kwal ta a ke chuan nong so no tianga lan thei dan turang berin tual ka that ta thina ni ka unau pa chuan nong so no a min khongai siam ani tak ber chu ati ta a lalming lian an thilom zia hriat chuan makati ngei mai riwunga chu khongai ril ru hle maya ma se chu wanga ngai dama tual thattu chua zalin mai chu atum hau lo thung mi pui kuta hlana tum mia mai ani lalming lian a chuan iunau pa chuan engtika nge he mun hi ron tlo le don tina han zot le a tuna tangani thuma tina lo changa lalming lian a chuan a hriat du tlang pui chu hriat to wangin riwunga ke chu phuar bet tatlata ti chuan chu puk chu chua sanin riwunga te kong siam jok chu zo in lungdai ngo chu chua san ta a riwungan khongai dil mi lo te thataka in puang te chu makatiril hle mai anun dan chu ning thokhat to ni chu ring berani khodai tlangwal duty te hmuna thlen don chuan a hanin soifia ma sa te a duty te po chuan an lo hre thiam hle chuta duty te hna chuan thil thlen dan te chu han hril fia zunga an vc te le wei mi hroi tu te chu an na ko khom turin tlangwal pathum chu han tira khotlang hroi tu ten lalming lian te in anon thlen kim meu chuan dar som pakhatari to
lalming lian an thilom zia zong zong han soi meu chuan VC tele oi me hroi tu te thin chu arim tlang hle ni turani an kho thir deng rivunga chu azana zanin lungdai ngo tanga phi chua a unau pa mi khwal po chu man ngal ni ro se tin an rel mia mai ni chumi zan la la chuan rivunga chu lungdai ngo tanga hruai ho ni a mi khwal pa pathian thu hril tu po chu man na ni ta ni an khomi tam tak na la tu nong so no emon ti an hlau em chu an khomi khwal pathian thu hril tu le an kho thir deng rivunga ten ni tin han hriat meu chuan khomi pui thin rim chu rivunga te una wan da na VC hall kota chuan anin hor khom tu maya an thin rim na chu so sang nge mai atuk lama an chung thurel turin han khung sang ve bok tak na in khowar ma in chung nong so no lem chang pani te chuan mel mu tla ka loi po nei lovin an ti fel ngal derani mi khwal pa lam tang mi hlim ho hlei chu a thanem ngai ni chumole tlai na chun en kol sen phut kara chuan lalming lian ale than pari dam kor cher kiam mai chu ro chu thlana chuan an ding dun ra na lalming lian a chuan rova thlamuang takin chol tong che iphuba chu karon lata e a han ti sapa chuta kut in sui rialin kholam chun pandun taral rala ro chu thlain nunglama tangin abana ron vai lau ti ron hre talawani